Saktiang misang pasal tha thang lura bung sarina ziak tu jasi pachuau lam hlea chu ron chuakin tlangwal ho ne na chuan tu na hian tlang soilua ya ruang laturin khiang zol kholam panin in chuang nga langa muang chang lovin in ron kir le ngal wang turaniang tin tu main buaina in vasiam turani lova siamin vachelek turla ani heklo he thil hi lalle upaten achin feldan kan ngai tu mek ti riaula in beng dai sham ang cheu aron tia tlangwal ho chu an phun zui mura valu paton vela chuan khaile naw teu tuna khiang zol kholam panin kan chuang nga langa kan u pasoi kha kan hreng don ania ral beitur ni lovin kan thian pa ruang hlom tur kan ni ti in theng hil suang cheu a han tia ti chuan khiang zol kholam pan chuan mei chernen anin zui chuak tamu mupa laldo khama thin ur chu chuat dunga chuan avei nguta khiang zol upa te ne na chuan he thil hi ol sam taka chin fel mai thei ni in ka helo lo in beng dai thei po ni ila ka tlangwal te thin ur hi ka khap ne chuang lawang abik takin tlang soiluaya u naw te hi ka veng thong lo thei lovani in tlangwal te chuan mi khual te chunga that chua dan tok an thiam lo ni in alanga zildeu hlakan ngai ani ati chura athin urviau rualin atlangwal te chu athiam lo masa jok an ni miau sia thutop soingal mai harsa ati ve tlat si nakina chuan upa pakhat cherhluna chuan lalpa in do kan du si lo chuan pasal tha ve te leido in sual se thamai lawang mo aron ti chuak khau maya do khama po chu ding chutin a thamai om te takekati nangni khiang zol upa te kha enge in ngai dan ni vele pasal tha te ve leido in beitir chu in ngam ve ngem a han tia upa than chunga chuan lalpa nangni lamin ti tlat si chuan ngame ti in kan chang ve po chewani mayang chu alo ti ban chara do khama chuan a tha e lu sei in do vak hi tha ka ti bik lova poi soi lovin an tor pha ve zel sia kan kho ai o in pasal tha pathum in thang chuak ve ila chung kan mi in than chua ta chu leido chunga anin sualanga achak lo zok chu athiam lo zok le atlom zok an niang tin thu top a soi zui ta ngala than chunga te tan po soile tur chuang a om to bik lo lungsan khuwa chuan zan khat riakin atuk ni chua rualin an kholama an kir le tawang wanga tlang soiluaya ruang an vuiliama tangin nithumla ya ral le towa lungsan pasal tha dar zika lian che vale tlang soiluaya u naw pa thangluaya te chu an kho ai o tura than chu an ni ta a khiang zol pasal tha te ne na an in bei tur thu chuan khuwa akha ne in ti bera an neya khiang zol khuwa in pasal tha chuan tlak an nei lo zia an riat chian e ma wangin thangluaya phei chu aphurin thian ta zinga po a mai a uang phar thin le a chuti rualin darji ka ero chuan thanglu rakha a thei hil bi khau lova kha tlangwal kha zuam mai chi ni in a hretlat lo thang tin vela me po vor thei chu achak dan tur po a hre chiang viau mai an palai kalte thuron hon chuan lal thom lian ale a upa telu ati haima mai le lungsen khuwa in pasal tha an nga ziala an hai si lo nilam la in pasal tha tia han sir tlak nei heksu tu ngai lungsen kho pasal tha te chu in malbeya ma chon ngam tang lal thom lian a chuan tlang au pa zolbu ka zukal ta lang tlang chuan a kha zuk ko choto anin tlangwal ho chu a hre chiang berin karinge a han tia tlang au pa chuan nu rei vak lova chuan tlang chuan a chu lal ina chuan aron luta lal thom lian a chuan he tlanga hetilama hian ron thu ve te khai hei I thuron kan momo tariau mai kati alo ti chura lalle upa te kianga thut mun hanrem ve pa in tlang chuan a chuan eng thil nge ni ta lal me vin ka thuron imamo tak chu ni le a han tia lal thom lian a chuan eng dang ani love
kapalai te thuron hon kha ishe ve to cho kanga chumi thua chuan nangin kan tlangwal te hi isha chiang berakarin wang mole a han ti ta ka chuan thilom zia shefia kurin tlang chuan a chuan ani tak mo kan tlangwal te po in zolbuk lama an soi ve na sak khopasin ngoi te u lalpa kan tlangwal te lo chuan om zia le zam lo zia mai chu kan kho ai o turin zukin pethei vekamole a han ti ya lal thom le na chuan chu zong thusia nuam takani amai ro chu lungsen pasal thate hi kan thra chiang tok viawin karinga inaw te zinga an mani ma chon thei tur mi han hual ruk deute inayam atia tlang chuan a chuan phur fe mai hian nei te rengang chu mole upa chal lian atupa thanglura omalo ani ma chuan lungsen kho buan chak me upo engruai ani hleine lungsen kho pasal thate po inan khan lo viawin karinga sin a han ti chuan kil khata thanglura pu lo thungoi ve ngal reng chal lian a chuan tlang ate mai thin hi chu o ke ni tu pa ve em khan khoya mi bak va son thuom su thui war ma zo ka ni lo mo ke ya tu pa ve riang ruang khan khoya thang tin ve la te ang buan sak ming thang han he thu om lo ve alo ti ve chura lal thom lian a chuan ole chulam chu du to kila naktip mai khi in bei hun tura kan hun tiam chu ni to sia thanglura ba ka midang pani kan kho ai o tur lo ngai tu fel thuaila ka duani a han ti nu chuan tlang chuan a po zolbuk lama akir le ta a khiang zol kho ai o alungsen pasal tha te ma chon tur chuan thanglura deng lian ale vom ku nga te chu valu pa tlang chuan a chuan a thang chuak ta a khokhat ai o tur mewa than chu an ni awangin mi reng point an ngai sangin an chuang ru em thewa an ni lampo an thei ang to ka in buat sai zuin thanglura phe chu apu chuan thutam takshilin zammi lo turin alo fui ve sau boka khiang zol khu a chuan ti dang re ngaleng thei to lo khoni pasal thate in bei tur thu chuan mual venga tanga dai kilkara khosa me thainu in chanina fan chuaka ti beran neya tunge chakzo kang ti chu an in rin siak lui renga lungsen le khiang zol khoram in rina khur chekon antia chuan thing tuluang lian pui mai hi an kham kai zu maya chuta chuan khoni pasal tha chuan vor te chu an in sual don ani ralle lam le lama chuan khoni mi pui te chu an in ep tuara an pasal tha te in sual mu chak chuan an thode diploma lungsen kholama tangin lian che wa chu aron pen chuak ta tho maya poi ho samsial danin atuk samchu achip lama azial ko ngo boka ama apalianin mulphur chatak alo ni boknen chutia thing tuluang zo a han pen tho ta chu mi puilam chuan mitla donin anlo thlir thupa lian che wa chuan kol nam tlevur mai hi akenga pho atan savun char tha em to mai chu aron mang boka kol nam chu vilik chungin an lal le upa te lam hoi chuan om pho la ina han dinga lungsen lam chuan kutan lo beng ri phuka an lo ho lua boka khiang zol lama tangin vom kunga aron pen chuak ve ta boka lau lek lo chuan le do lam chu apan thavea a fei man thiam nge mai chu alek lar boka anin bei ngal chata atir lama chuan lian che wa chu abet zok ma vom kungan fei ne na a han nor zong te chuan anung tol roka atla thamai done moti turin apetek noka lungsen khomi puita thin chu aphudu dupa anlo aw tuar hloma ma se khokhat ai o mewa thlan chuwa sala maralu hial po lo khai ve to lem chu rea buai bik lo ain siam rem thuaya vom kungan fearon chun zot tuma a fei alekan lai tak chu rem chang ala in rang takin awatai chil ngal ruaka vom kunga fei lo khak per pain akol nam morzum tak mai chuan vom kunga dula chuan avitlum ta thoi maya vom kunga chu abu ngal ngoya
thing tu luang atang chuan abuliam ta thlora lungsen kholam thom chu anasa ham kher mai khiang zol lam chu an chek loka tlangwal then khatin vom ku nga ruang chu an zuk hloma afaranu te chuan an lo tra lai boka ma se upa hovin an lo khap thuaya vom ku nga chu mi huai sen lalle khotlang ta na nun hlan ngam ani awangin lal thom lian a po in ro pui taka vuiliam ani tur thu alo soi ve boka tuna chuan khiang zol lama tangin deng liana aron pen chuak veleta a thian te chuan lo fui sau savin apa deng ruma khiang zol khothir deng po chuan a fapa chu zam hau lo turin alo fui ve boka deng liana chuan mani in ring tok tak chungin lian che wa chu avapan ding ngata thing tu luang chunga chuan an in din chil taran mai le an hanin mel wanga an in mel zam don lovani ti an in hrian yang chu an hanin be ngal chata an ko nam ken chu a in khakri choka deng lian a zong pasal thama a meu chuan alo la naw dewan yang reipo an in be ma in lian che wa chuan thing tu luang atangin alo nor liam le ta chuta meu chuan khiang zol lam chu an ril ru anual roya an mel ma te be tur chuan mi pakhat chi an omta atlom zoka an tang nge do na in nga in lal thom lian a meu po ameng kun lup to ama ero chu an valu pa in thang lu ra chung chuan zia alo hril to awang ero chuan tlemin aril ru chuan be seina chete ala nei ve ram chau zok po lungsen kholal do khama mai chu a uang phar nge mai azuno han tlak pop pain au pa te kianga chuan khu hanen teu lian se varingot point atlom thei vek don ani khule tin anui hua upa ho po chu lo nui ve hua in khiang zol kho pasal thate an ngai nep thu chu an chak chuak mola khiang zol kho ai o athang luran lian che vadin na thing tu luang apan mek lai chuan thom ri hul po are chiang kher mai thang lura tlangwal lian thel thol le in khai thli thafaran mai han en reng po wal naran chunga leng ti hriat lia chuan mi ta larang kher mai darji ka poina thut muna tanga lo thlir ve vung pa in abula thu thang luai hne na chuan thanga so tlangwal so i ma chon huna chuan film khur hleang che midang lam takani so i lo zuam ringo tange a han ti chuak sapa thang luai a chuan so tiang nau pang mai te ka hlawin i ringem ni lian che va ma son re atang lo topang a lo ti chuak ve thunga darji ka chuan chang le du lovin amit ko chu asan u ringota lian che va chuan a be pui pa chu amma ami te ang anilo ti hria in athiam kulmut ber a han chua ma se thanglu ra chu alo in veng man ze si asot lei thei meu lo ama alo chau deu to bok nen akelama sa athut a han tuma a che chual pha ta ni thanglu ra chuan atum chu lo hria in azuang son man lava achuti pa chuan a kol nam chu a han vai chuang ngal zoka lian che vala lo in ring man to heksu thanglu ra kol nam ron tok chuak zok chu lo bum man to lovin lubung lek chungin thing tu luang atang chuan abuliam thlata dora tun tum chu khiang zol kholam thom a thave ta tlat mai le dar khuang an tum ri hlura an khek roi boka lungsen kholamero an lalpa chopin makti in an ka hau loma thang luaya aron pen chuak veta darji ka chuan ka soi kha hrengang che so naw so zuam mai chi ani lovania a han ti ru zawa thang luaya chuan darji ka chu thip fe a han mel pain nangang le ka do jep ni ila chuan heta ka ding lovang ina ho in pon pui hnuaya kain lukhup to nge yang alo ti bung nguta darji ka po chuan ania hnu vakalla so naw so vathat ta che alo ti khum ve mia thing tu luang chunga chuan thang luaya le thang lu ra ta chu an in din chil taran mai le thang luaya chuan tham lo om zet hian naw cha hai voin hian i lu kha kala don ti hriang che
ahan ti khum sala thang lu ra po chuan kalulak tum hian mitam tak an ron thok chuak to thina ma se tun thleng hi chuan tuma an la hlotling lo chu ni hi ngamani ngai chuan han tum chin ta po che alo ti ve sala chuta an han in beizat chu amu nom nge mai pasal tha ve ve sak dun ve ve an han in be tak tak mai chu mu nom ti tak mai in mi pui lam po chuan an lo thlir ve thu loma thang lua chuan darji ka thu soi angai thadu tlat lo kha apoita ani khiang zol mi ta chunga phubalak tum shim shim ril ru pu aron pen chuak ani awangin poisak anei lo ba ka aril ru anubut to ma tlangwal ding chu ol sam taka han sa thluk top thei mai alo in be sei deuh khania ma se arin angalo ni lo top mai chu tlangwal chu atruan arangin kete ang maya in thazo alo ni bok nen mela la zam mel mu tu re ngom silo tuna chuan thang lua ya po in mi huai sen mel dik tak chu amuta ani ti le pasal tha tak taka ma chona ni ti chu a hailo chiang tak her mai a thei to pa chua chung po a bei pui pa lo in veng man zia chuan a thina tirim lur to maya tharum ma chuanin anor zui ta buana a che sual phata ni thang lu ra chuan a bei pui pa in kong nam ne na aron vai buan chu lo hnung tol zeu zavin thok le khata a han zuan thut maya thang lu la lo in ring thathum man to hek lo le thang lu ra chuan a ngonga tak mai a chok sak ta zoka thisenaron chik chuak ngal puata thang lu ya chu thing luang chunga tang chuan a tla vele ta thom so hula han re deuh hnu chuan darji ka kha aron ding chuak ve ta laldo khama chuan a pasal tha chu lo fui pa in zika ne nai chan phot chuan sangal khong sangin kom ti rang che a han tia darji ka chuan lalpa ka thei top ka va chuang e atlom zo ka kan lo tang ta ani point thin rim lova kan tian ning chu a han tia muang chang in thang lu ra om na lam pan chuan a pen phei chata atir phata tangin darji ka chu afim khur ngal hle maya thang lu ra chu zuam mai chi ani lo zia a hre chiang tok hle to thang lu ya le lian che vate meu point an khan lo hle ani sia an han in be chat chu an fim khurdun kher mai an kudle lama ko nam keng chung le lama pho keng chungin an in ve dun thawa chuta an han in to chila an phoken ve chuan in nor ton zakin an ko nam chu a in khakri chok renga darji ka chuan thanglu ra ban puama chuan chete in a han hliama chuero an ni ang tan chuan choi ti tui thampo atling om love darji ka chu aphur thar ta hle maya lalpa thu soi kha sherengin ako nam chu avai ton zok renga chu ti pa chuan a bei pui pa chu ti thin rim phe tumin trong kam ngei om tak taka phu chuak reng boka ma se atum chu a hlo tling lo ti thanglu ra mel om dan danglam map lo le amit menga zam na om hau lo atang chuan alang chiang hle thunga thanglu ra chu apu in alo changun to e ma wangin achi ai lo mai po ni lovin ril rufim aputlat renga ato pa phe chuan darji ka chu abe dong jok ta hiala abe puipa in ko nam aron vilik fur renga wanga han hnung to datin thanglu ra chuan darji ka chet dan alo chu drupa zela chuta darji kan ama sa tuma ko nam alekan le lai tak chuan thanglu ra chu arana rang mangkheng hian avadok phei soka achet ran e ma wangin darji ka tan po lo in siam rem le man ani to lo thanglu ra ko nam chu darji ka thin nun zona tak chuan abur tawa mai le oi har sa ti mel zeta thanglu ra chu han mel trokin pasal tha pial rala kan in tong le ning chu a han ti chuak thei sha ma thanglu ra ma a chuan thing thi rapin akun bungal lupa thanglu ra po chuan ni tu kele i thian tanen khan min lo nga kan ing chu ti pain darji ka ngonga chuan a chok tak moka in beinara thak tak chu zo felanita
Ato pa ne tu din munading ta chu thang lura chau ni lovin khiang zol mi puite chuan ni an ne na wang chuan hlim taka thom chua ri hul tur an ni veinen boruwa kero are thu loisia nikha thil thua pasal tha huai sen chu ti za tluta chuan atu ateril ru mai po chu an em veka an ngui nguaya pasal tha mi huai sen famta te chuan an ril ru alua ne tak zetani laldo khama chuan ole kathulo thun to angin athiam lo le chaklo zoka kan tangta ti kapome tuna china chuan khiang zol khuaten en hian inrem takin kan om to anga hetiang thil hi thleng non le to su se ahan ti chura apasal tha pathum ngot maya chan ta si aril ru po nual ve roi mai lal thom lian a po chuan nie mani chi puite ne na kan in do chung chuan atu ama hi kan ting chuang ngai lovang he kan ram lu hi kan tu le fa chuan lo la om tur te ta na kan hum him anga ya ni tuna china chuan lungsen khuatan en hian inrem takin kan om tlang dial tong a han ti ve boka ti chuan thataka in thathenin khiang zol mi puite po chu an kholama an kir le ta dua khiang zol khua chuan thanglura ming shelo fa an om kher lovanga ti hial tur kopin alar ta em maya Trum khatalung sen pasal tha chuan vor pathum ngot mai a ne the awang chuan mitin ngai san a hloa thanglura chak zia le chuan ran zia ta chu an in soi sia khian ni ringota chuti taka ahming than na in khua a kha ta ka chuan apu chal lian a chuan a tu pa chu angai tu ta zo khiala thanglura ne na chuan lura hei tu na chuan iming in khua a kha ani ringot to kan lalpoin aring viau to chena nia karin ni tuna chuan sale ralma kan mathele in nga na ber ini to don ti in hriala ikowa mo phurna sang tak ain ngatlat to ni hetiang huna hian chapo mai te po hi a ol thin nang po fim khurla mi aya kan chung chuan na le theina te hi chapo pui mai tur ani ngai love tuna chuan le kan khomi puiten an thamuan pui bertur ilo nita I theina pialam thenga I tho chu atul hun po ala om don ani ati chura lungsen kholama ero laldo khamathin urchu a upa te kianga chuan a ang pia pa khatia achak lo le tlom jok din huna an handing tamai kha alana in tlom thak po ati em maya apai dai thei me lovani a upa te kianga chuan pasal tha pakhat lek ma a khotlomin kan tlom tamai chuani zawanga kun tlok tur kan ni e tuna zet chuan khiang zol khuata chuan mi an tham lo hle tonga tun ma angin chia kan va khon thei to kher lovang ka pasal tha huai sen pathum ngot ka chan pha bok nen phuba kan langai turani ati ngut maya an lalpa changlo lungsen khomi pui shim po an lunga dam thei lova khiang zol pasal tha te laka an tlom na chu hriat thiam har an ti ani an pasal tha te phuba la nge chu tha an ti veka hemi chung thu a kher hi chuan an in thurwal thup ani pere ato pa phei chuan rol rala khiang zol khuwa va be tur chuan pasal tha thang bila hovin tlangwal then khat chu an lal do khama hriat pui na nge in an chuak ta nge a khiang zol khuwa te ero an ral muang hle to a mitin mai chu lo lama an fe ni tina thanglura po apu te lo lama chuan a fe ve tlut thina ni khat chu a thanem ngai pheng chu engdang ma ngai tu lovina bung tlawa khuwa han hoi chua me chuan ni po kho thang lama aloliam fel der to a har chuak thut ni om ang zia zangin ekhayo kaputen min lo ngai tu man le pekang chu kho hoi na chang reng po kalo hriat lo chu ni tiril rumol mol chungin thlam lama chuan alu thuaya me cher tur te siam zunga asiam zo chuan kholam panin akal ngala thoma kong trumbel to tak chu zo in akal naka ngo chunga lu nu chuan
khua athim deuh ta ka wangin mei cher te chu an chile te te a ti chuan man mo ang reng takin a kal zui moka dar khuang mual apel meu chuan khua po athim thaviu to thui lo te akal le man ti a chuan ahmalama mei cher eng de sap hi mu ta lau mai le fe kal hong tlai de ulek an omani ringin kal rual pui man tumin a chhota ma se mak tak main ahmalama mei cher eng te chu a en na nga ya a eng reng maya thang lura chuan makti ang reng tak chung hian vapo tumin akal zela awan nai zel ta ka chuan mihring tong thoma heta mei cher eng hnuaya mi vei kual deuh zak po amu thei to thui vak lo kal le hnu chuan an khopa then khat hi an lo ding khom lai maya konglai taka hian mihring ruang lubung hi alo le thal reng mai le awa thlen phei chuan mit thi chu tu dang ni lovin an khotlang wal ngora alo ni reng mai fekal hong tlai deuh pa ho then khatin lo mu ma sa in an lo in nga khom me kalonia thang lura chuan ruang an mu na lai vel chu an en kual thuaka chulai muna thil thleng chu ala rei lo hle ti a hre thei maya engtia han ti chi nge tia an han in ron khom lai hnu chuan kholama han zual ko masak phot chu tha in an ria thang lura chu atlang wal ber ani awangin kholama zual ko tur chuan an tir liam ta ngala thang lura chu man mo takin kholam pan chuan akal hlok maya aril ruwa thil tam tak lutin ngora that tu te hi tu te nge an ni ang ti in angai tua aril ruwa chuan lungsen ho chu lo lang masaberin phuba an ron latamayem ni chule atiril ru dewa ma se an lalte ve khan rem thu an soi to boxi hetiang thil em hi chu an ron ti du aring chi asilo poi ho an ni aring tapera ril ru buai deuh tak chung chuan akal zela leng len hun vela khua aluta in lama po peng koi talo chuan lal in lama pan ngal wanga lal in a han lu chuan thil thleng tur shelok sa ang shimin mual kil upa te po an lo kim thap maya chutia ipte puine na thang lura ron lu ta chule an lo phok hra lom maya thang lura pu chal lian a chuan makti za thian e khai thang lur kha ipte puine ang ti ziang ani ta ipi in angai tu to viu che khamo alo ti bora thang lura chuan tholuam hluam chung hian khurpui venga puka bluaya fapa lian hora kha dar khuang mual pel hnu sol mun thlen ma deuh sia khan thi sa in kan muwa athat tu ten alu pon la ngalani a han ti ta chu tiang thu an han hria ta ka chuan lal le upa te chu tong mai na chang po hrelo hian an ngoi thap maya nakina chuan upa thang chunga chuan thanglur ngora ni ngai ti chu in chiang meu mo aron ti chu khawa thanglura chuan lian ngora nge ani thu le an khopa ho then khatin aruang an lo nga thu ta chu a han soile zunga engkima hril hnu chuan upa than chunga chuan cheile tu poinge kan soitak rala hnaya ni reng mai ngora that tu te hi tu po ni ro sek kan zuwa hau tura ni lovang aron tirum ta al maya lal thom lian a po chuan ka khuale tuita chunga kut thlak tu te hi ka zuwa hau lovang le he thil hi palzam mai chi a po ka ngai lova rang takin ral ho chu kan tlangwal ten zui ngal sela a thang aron ti chuak ve ta chura chal lian a chuan atu patne na chuan lura zanria poila e om si lova in lama lo zu kho phot mai ta che atula ni le kan ron ko tir le mayang che a han tia lal thom lian a po chuan ani take iril po tram to ta feang in lama lo zu kom hadam mai ro alo ti fe boka thang lura po chu chuak zui ta ngala upamin chal chunga chuan lian horala tlangwal fel le zaidam tu poima soi ngai lo ania atu phiang sen chuan nge lo that niang le poi ho an ni mai lo fang mo rol rala min ron phil antum ta hian yang e a han tia pasal tha chal lian a chuan poi ho chuan ni karing chi lo deu kan unau te kut kan tuar ani jok mai lo wang mo khur che ko na an pasal tha te an tlo ma chin
lungsen lam hi an re zui ta riau maya kei ka ngaya thalo riau mai ka ti laldo khama mi ziala kan riat sa atlangwal te la dang lo minron erlet le antum te hi anida lo mole ati vet hunga chong awa chuan kan tlangwal ten han zui sela asian mayang chu tu te po lo ni se phu ba kan la nge turani alo ti ve boka lal thom lian a chuan tlang au pa khan valu pa tlang chuan ale thang lu ra te kha zup ko chho sela a thang ani tel lo varal rel zong rel mai nei te po ol nga ye a han ti chur chura tlang au pa po chu zol buk lam panin atek chuak ngal nala relo te a tlang chuan ale thang lu ra te chulal ina chuan anron in zui lu thuaya lal thom lian a chuan thu tura lo ti vat pa in a ko chan te chu a han hril zui ngal sok soka tlang chuan a chuan lalpa chu tiang chu thilom dan ani si chuan arang lama kan tho chu avata tha in ka ria ngora ruang lo ngak tu te po in min lo ngak lel to viu mai theyasin thang lu ra ho hian ngora that tu te chu kan zuyanga tlangwal dang zong in ruang chu khuwa lo zon ho mai sela a tha ange leido kan nei don ni inalang riau maya khan tina ral veng in da ngal po sual tampui lovang chumo tina ngai dan te chu a han soi ve ngal zunga lal thom lian a po chuan ole irem ruat dan chu tha ka ti e tlangwal som vel hruai ula ngora that tu te chu in zui ngal don nia tin isoyang khan tuna ral veng in da ngal bok ula a tha ange alo ti ve thuaya ti chuan tlang chuan te chu lal in a tang chuan chuak le thuain zolbuk laman pan le ta ngala zolbuk kan thlen thlak vele tlang chuan a chuan tlangwal ho ne na thilom zia a han soi zunga chu vele khiang zol tlangwal te chu ding chuak ngal suawin mani in lampan chuan an tlan ho thuaya ral be thei mai tura ron in fam chuak le ngal thuain ngora an thana lampan chuan an liam thangal zunga amunan zuk thlenga valu paten ro an han rel zunga tlangwal dang zong in ngora ruang chu kholama an zon chowa tlang chuana thang lura le midang som vele ro chuan ngora that tu te chu an chui zui ve ta thunga mishing niak alo in pol sop na sat to e ma wangin nu chui po a ol ai lo kher maya ma se thang lura ta ne ro buai na tur om lem lo har salu tuklovin ral ho kalna nu chu a chui ta zung maya ngora that tu ta chuan lungsen kholaman pan ding char ti an riat chuan an thina urtang hlom ngai mai tlang chuan a chuan a vai bel don se ri rap chung hian kan miten om ho chu le an mani bokin kan in rem na kha an ron bo che masale ta jok chu ni hi atia ngoi reng chuan an kal zui le ta moka khovar rualin lungsen khoram walchin chu an dailut mander towa thang lura chuan nu ma tharlam a om le om lo te chu a han bi kual zunga engma chu tianga mu tak lo wa chuan ngora that tu te hian khuwa an la lut lo ani ngai don hi konga kan lo chang don nia a han tia ti chuan an chak loka zaman mong kung lian thazet mai chu in phen na na mangin chu ta chuan an thungoi ta thap loma reipon la thu man om lo ve an lampana thom ron ri phei rak hian hreta maya thang lura te chuan an silai chu an tuai hawa tlang chuan a chuan zoi te hian silai ka me pu ma chuan tu main cha tho sung cheu a han ti sapa nakina chuan an om na lampana mi panga lai mai ron in zui hi an mu thei ta an zinga mi pathum chuan silai an keng nge a an ho tu pa ni om tak mulphur chezet mai le narbong ter tor tak mai chuan asami ma chuan engemo a akti riat tak main apuar lu nge a an thian pa that tu te an ni nge ringin thang lura te chuan an lo thlir renga an biruk na zon an ron thleng chi atia chuan tlang chuan a silai chu apuak ta thui maya a masabera ron kal an ho tu pa ni nge tur chu atre thota chumi rual deuh tho chuan leya alet hlom nga noka athi tur chal chang chu athori zui bora chutia silai aron rik tak thuta chuan midang te chu an ham hai hlea
Zed mai na chang po shelovin an ding khong au maya. An ham hai chung chu rei lo hle ma se an tanero apoi zota ani. Arwal deuh thoin silai aron puak le dura. Mi pali chu le ya an tlungal phoka. Silai khuzing chiai kara chuan thang lura te chu an bi ru na tanga ron pen chuakin an mi tha tak te lu chu an tan sak zunga. An rin ang nge in lian ngoralu po chu an ho tu pa chuan alo ak ngei renga. Silai le thil dang te an lak fel nu in an kholam panin an kir le tawang wanga. Thang lura ten bo hla nen ro pui taka khua an lu na chin po ni thum zet chu ani le to me. Lal thom lian chu na pasal tha le mual kil upa te chu ko khomin lungsen khua chu run mai turem ni ang ti an ngai tu hova. Thang lura pu chal lian chuan lalpa ke chuan varun mai hi tha ka ti e ral tri reng in min siama an du hun akan mi le sa te an ron thata heti hrim chuan ral muang in kan om thei don nemo alo ti chura midang te po chuan di kan lo ti hlom hle a lungsen khua te wanga an ral tri tak ziala hai rual ni boxi lo valu patlang chuan a me upoin lalpa kan upa soyang khan lungsen khua te savarun mai po sual lovang kan tlangwal te phurlai takani boka kan ti sual havin karing love indo kan du wang lam shim po ni lovin kan nu pui fanau te ral tri takasiam tu thamuang lo renga omtir tu te hi thaen liam mai chi ni inalang love mani thutiam po bo chele du chuan engti khuna po min ron run duang ti chu thil chiang sa rengani achem hasa zo ka tran mai hi afu zo nge in karing ti in upa chal lian a thu soi chu alo tui ni ve nga la lal thom lian a ero chuan aruna varun kher ai chuan an che dan ang bokin rol ralin va be ve mai la kati dewa ral pui be ya kan va be zongin tun din mun azong kan langam lo dewin karing ani atia tlang chuan a po chuan lalpa nang berin thani ai hriat te chuan a thamai alom thang lura hovin kan varol ve mai donem niang alo ti thuaya lal thom lian a chuan a upa te chu mel kual rul pain a tha alom ati ban deuh chura an lal thu angin tlang chuan a chuan thang lura ba ka tlangwal dang som rual zet mai chu hruain rol rala lungsen khobe turin an chuak ve ta nge a lungsen khoram chung mun birulai taka chuan om munan khuara mel marama om an ni ti an in hre chiang em a an fim khurin an in thup thiam nge mai ti pal thil thu te ani ngot lo chuan an om na mun hi mu chua mai chi po ni inalang lo tlang chuan a chuan a naw te ho ne na chuan mel ma te ram chunga kan om ti hi reng ula in thla da ngai suang cheu rol ralin kan che don ania amaya ro chu doi zeple poisak nei lo taka che te ro karem ti hau lovania me chiale naw pangba ka tar chak lo zok te chunga tu mai in hriam kan lek tur ani lovang mi pa takin kan che anga kan hlau bik lo ani ti hi kan hriat tir tur aniang atia valu pateril ru hi zong afim hle reng mai nu naw poi soi lo te chunga kut thak hi an du ngai lo re ngani thim hlima tangin an che chuak tana thom dim le fim khur takin kholam pan chuan an in zui chuaka khodai mai a chuan chol khomuangin kho chung lam thom te chu an ngai thawang wang hloma ral muang to kan hriat nu chuan kalan siam tran le ta nga la lungsen khua zong an ral muang tok hle ti hriat takin ral veng po an lo in da hau lo mai an chevel khua hian hlautur omin an hrelowa an mani ron be ngam tur khopalal huai sen le chak an om la an hre hek lo khiang zol pasal tha te chuan an ron be ngam tak takin an ring lova tun ma atang dai to an chia khua alo ni to awang po anima na eng han tingam tura an ngai lo shimani chu wang chuan lungsen pasal tha te chuan an lal ina zu an chim tluta khiang zol khorun dan tur te soin an nui dar hloma tlangwal te la in thamuang takin nula an rima an mel ma te chuan tha tumin an ve me kani ti reng an hre lo veng mor fema in loading te chu kal pelin
mual veng lam chu an pan chho thema mual veng an thlen chho chu an fal deuh taka in loading hi an mufu lau maya chu in chu mi tha in ti hriat takin tukverle komchar kongka te anei bika mathei lovin chu in nei tu pa chu thang chua pa ani ti ayan tir in tam jok chuan tukveran nei ngai lo mani du thu ngota siam theila ani hek lo thang chua pa khuang choi to te chavin an ti thei ani tlang chuan a chuan anau te ho ne na chuan so in sokan beidon nia a han ti supa ti chuan phim khur takin an ma in ding chu an pan phei thema in hnuaya chuan an tom taran mai le in chunga mi te ti chu an lo ngai thlave kara alan dana in nei tu pa chu aleng chuak ni om takani tlang chuan a chuan ti fu don hle in a in hria in nei tu pa lo ho hun chu an chang tarenga zan po reitial tiala ran nung sam ri neu mai lo chu thom dang hriat tur po a om meu lo tlangwal nula rim then khat chu zol buk lampanin an ho sang to a mitam jok chuan mutmu an tua tran me kani in chunga mi te po chu an thoma re adiak to a in nei tu nu po in mutzai arel veta ani nge yang le thang lura te ro chuan do thei takin in nei tu pa lo ho hun chu an lo ngak ve ngar thunga chun zom le tur